Lincoln chu a thinarim khop mai tu mana thu hi an la hnil ngai lova an za em vekani nei then chuan a ka pu ka thiam lo ni ka za lo na se po ani chuang lo nia eng lo nia a han tia eng chu mo a lo ti vata nei then chuan a pu me la en chuan eng ma soi zom ngam talova a pu veng tu ti la a chia lo ani zok ma ome ani po chu a in sum zo lova eng tin nge khatia i pu thu yoi lo thei zok tu nei din mun le he chung ko din mun hi i pu wang chawa hetiang din mun thleng thein ni sin heti hian tu man pulin ko na hi an la za lo ngai lo alo ti vea nei then chu han hoi kuala a chung te tu ma chuan an tran lo ti a khriat thei chu wangin a tim le zuala engma po a soi zom ngam talawa Lincoln chuan hetiang mi zia hi kan ti ga ngai ni chung ko zinga hetiang ang hel na le tran wal lo na a pian chuan khriang mai na dak thrin chung ko mangai na ain ma nin mangai na lo pianga ti to pani lo chuan chung ko ke dak na thlen tu bul ani thrin ani atia ma se churam chu am boi pui man te chiam lo chu aya buwak rit zok chinvel tu an neya Lincoln chuan engpo ni se nei than chu thu turin atileya nei than po chu a thu lo ngam ta bik lova chu ta le tuna hian kan tla chemek ti kan khoi veka ma se zual pui ro chu kan emergency fund atongin kan rol theianga ma se poilai zok chu medang te nena kan tho ho na chat tak hi ni tu te nena kan tho ho na nge chat mek le ti na han zo ta chu ta midang chun ron ding chuak sanga chumi te nen chuan kan in zom to lova chumi te chu an bang to tin an ron se chuak ta sang loma Lincoln chuan kha kan din mun ania engtin nge kan ti don le a han tia chu ta flora chu alo ding chuak vea engpo ni se tu te nge min tho pui du lo ti te hi chian vat da lis mu mal taka siamin min tho pui du tu te hi kha chiang tai la te chuan ma thak lak dan le midang ten min ran le thoi theina tuwa wa man na siam a tha ni ti na lo soya chu Lincoln chuan a pom mel veo bok a bu ngau maya ma se Miriam chuan chu khriatin a thinarem deuh tlat Miriam hi nei thana nu kha nia nei thana le Alexa chungchang boi deuh nuai atang khan Lincoln hian nei then hi adu sak deuh zok Alex la no chu alo ni ve deuh bok nen chu wangin Alex nu aya mak ti thazel kha adu bok ma se tu nang hun ha sa malak dan tur le chet lak zel dan tur idea on pe zung theini kha thil lutak ani loi sia Lincoln adu sakna don theina kong thatak ani bok engponi se hetianga min ti chetu te hi tunge mon ni le kam be la the chuan ngai kan ole mai the sin tin mi pakhat chuan a kan soya Lincoln chuan churam chungai tu boi man pok an ni lo min te chetu hi chu michel chung kwan ni ti ga khodei tolom amani be la tu chuan ke mani lam hi kan in thuam that ve photangai tuna chu min trampui thin tu tam tak kam betlang thei tolova ka phone call po an la du tolhom lo chu wangin kan din mun chhela du khe kan siam that phot lo chuan midang be tu kan fit tok lo ni atia Tristan chuan Dominic Mitchell mo hetiang ti tu chu avam mak ve thlama sa lok pon zanore kan kil howa kan chung kwan nan chuan in ngei da in po tak kan ni thina sin mole alo tia ti chuan florai sekha andu thlan tu om chon chu nen langma se tun ma tongin Ambrose chung ko hian mitlem te nena tho ho na full hin nei ngai lo om zia chu mi chi khang an tho pui to threina pakhata lo tla chein lo ti fulo poni se an chiat pui lo nan mi pakhata anin ngat to ngai lo tina ni chu ma se tuna chuan an tho pui tam jok anin nuk dok ta sia chu wang chuan an nei chun te nen chuan tho ho na thatak ngetak an nei mai ngai don ani chuta hnung lama tang chuan ozang khai tak mai hian idea pakhat ka nei a an tia churam chun hoi phei thopa tu dang ni rovin neli khani kapu Alexa kha mithil ti thei tak mai nia chanchin tam tak khriat kan neya midang ngai sak pena tak mai nia
kam buaina to hi khiat ve phot chuan ron le le in kam buaina chin fel thei dan hi a khange nge yang min puidu ka ring bok atia chu thuan han khriat chuan midang zong zong chon meng phok ta khu lom maya chung ko tang an ho chua to chuan lu le to ngai lo kha nia Flora le Gillian phei chuan an fa pa chu lak len le ani thei mai do nem ti khachakin polin kon lam chun hoi phei wata a thu ngai chang tak mai hian an en deuh wangwanga ling kon a ro chu boi map map khop mai nali soi kha adik na china oma Alex chu mithil ti thei tak mai ani ti a chan chin tlem zong an lo kha ve deuh boka an chung ko boina po a trampui thei ngei an be se bok ma se han lalu da ta se ling kon chuan ama dan siam nei mai a bo chhia tin ani dona chung ko tanga an ho chua lak lu le kha thiang ani bok si ro nakin loka midang hel anom pha theya boina lian zo ka chuak thei ti khoya nali lam chu hoya ethil soi chu dik ka ti khop mai ma se thil khwa thiam lo tam tak in he ni thil thra zong zong hi kan thapui vek ngai lo a chang chuan thil thulo poni se kan kaltlang pui angai chang hi om thrin atia a soidana tong chuan Alex lak let le chu a kan chia lo ni na lang Flora chu mit tui lo tla a pasal Gillian chuan a da ga kuwa chuta apo mit tui tla ve trap nei thana na han mu chuan kapu Alex de chu kan chung ko dan bo chetu nia min trampui thei to bok hek lawang ani lak let chu kan tum tu ani lo du than tu dang kan ngai to tu ani ani tel lovin he thil hi kan chin pelangai ni alo ti wata ma se nei thana thu soi chu Lincoln chuan khalo ang mai hian a oma a chek lama pheya mong chang chuan han thua chuta khongain min chua san vek to le atia ti chuan an chuak ta song sanga an meeting chuan ti top ta ma se eng thutluk na ma an siam lo Lincoln chuan eng tin nge thutluk na a kon siam don ti chu an nga ani deuh top to mai heti lai hian Alex chu okwe cha khan an ho tu pa ngai angin a thok ta principal te chu om ve bok ma se ani na taka chuan ama zo khi thu nei tu berani hial zo ko me office nuam tak mai ne ya Stevie chuan a office a chuan alo nga ka ani last la zo chu a office a chuan a han chowa Stevie lo nga ka bang tu chu han kwa dokana chuan a zirlai no pangte record bu hi alo in chop to mai boka assistant hena na record bu la khom turin ati wang ni bok ma se chung in chop to chunga chuan chanchin bu hi alo oma a headline chuan a mitara ta khop mai Ambrose chung ko chu dan lowan chet na chui chian mek an nia tuna hian an tla chemek ti heroin zia kul mai chuta phone a phonga miss call tam tak lo om boka Justin Khan call alo tum fowa anu le pa te miss call po amunwal chuta zet chuan chanchin pheka a in zia dan ngot aya na sain boina an to ka ni ang ti chu a khathiam theita tun main an chung ko hian boina chon tok ve fawa ma se chanchin bumi te beng a thlengai lo a ku kin an ching fel leng ha zung zung thwina ma se chanchin bumi te beng meu a thlen to chuan an ching fel theilo to pa a zual zel ti kha a chiang rang mai Wesley kha he boina hian mo phok to lian takani aring hala Wesley chu nei thanan hnuai thok ani boka ani chuan nei thana po chu engtine mo tak inrolna anei ne mai thei chu tiang chuan han chui ve zung zunga anu le pa te chu han kol adu khop mai ma se mana kol ma sak chuan dikin a kha si lo an chung te tu ma ama thuin ava biak phal sak ani to bok si lawa ai ngai to boina su khom mai chutia ai ngai to boilai chu Stevie chuan an muin Alex engen ni ta irol wa ha melve I chung ten hausat nan to kem ni tin chanchin pheka in ziak chu han chiar ve thuak thuaka Alex chuan niamole Mitchell chung ko ho thil ti ni hi hetiang he thleng don ti chu ka khasa ma se kan sum don na peng pan ni khat min chu sakan tum ni maya ka ngaya ma se lo ni hi kan sum don na peng min chu sak mai ni lavin kan chung ko zo he ti chia tan tum ani chia hi he thil hi thleng lo tu kan ka dang the sin mole ma se ka lo dang lova ka thiam lo ni atia
a chung te chuan hot chuak ma se thisena chuan chung komi tho hania engtin amo tak trampui chu adu ni Stevie po hian chu khriatin poya tia Stevie chu Alexa chung te hian an du pui lo ti khrema se he thil thlenga hian engtin amo tak trampui thei ve dan anei hlau chuan a chung te po chuan an hmu dan adang lam deuh te a bei se ve deuh ngota chuta Alex lungai su chinfel dang kan ngai to don don nia kapun hena ka soinga anin min pui thei nge nge yang atia ma se Alex chuan puji chuan hena soi chu agam ti chia lo he thil hi chung ko panhin be na nia in be satlian ni rovin in ti chiat vek tumna ani zok nge nge chu wangin puji sa chu in hol lo zok se aduni a chan chu mel ma in siam bel theina thil anitlat Alex chuan ke man ti dan chu ka ngai to mai don nia atia Stevie hon hu chuan a phone chu phora apa chu call ta nakin deuh chuan Lincoln chuan a voi ni nan chung ko meeting chu ko le an chung ko member mi poimo zong chun kal khom le ta veka chuta Alex pa Gideon chu kan ding chuaka kapa min khilang khan ma kala chuan kan text choi tu zong chu kan rul fel to bok bank a kan loan lak ho po atam zok chu kan vom hlum to boka chuan min tho pui tu ka kan som than khat te po kan bel hot ling le ton me ke a mang chu kan ni thei ho lowa ma se ni thi thum a kan le chuan ngai kan o chho le hlek tron thei don in ka khia atia chu thun khriat chuan an tho huaya Lincoln chuan Gideon erin tlak le mai ka fapa ka chuang khop mai che atia chuta Gideon chuan thil pakhat soi le lok du kaneya atita Alexa kanin bia tuna hian kan omna hmun thiau ka pan hian a kon kal mek atita neli chuin sum zolova Alexa kon kal don mo ati chuak ta hol mai Justin po chun makti tak main hlim box si a kon hoi chuak ve ho maya midang ho zong chuan pulin kon chun en phei thopa ma se mela thin rem na aniamo a mel dang lam dewe mo engma an mulem lo Alex local tu chu poi ati lo nge nia ni chen loka Gideon an thulom om tak maya soi khan ala ti dung oi zok ti po khriat thei ala ni chi alo ma se nei thene ro chuan chu poi ati hle maya Alex lo thlen ve vai chuan atan chiatna a thleng thei tia khia rang lu tuk tak mai hian alo ding chuaka kapu chu chi phal thei lawang iram ti tu ani lo Alex chu insual thiam takani ti kan khia thil danga min pui theina nei chuangem ni tuna kam boina ngat phei chuan min pui theina nei lo alo tia mi roya mi chuan nie ka fapa soi kha dik chu lawa a hela wang no chu ani lom ni hetia du du alo kal hi kan ram ti thei don am ni alo ti ve wata midang ho po chuan Lincoln hna chuan nia ngai to chian chu ngai ni Alexian mel malian tak anei vea ke ni na kan lo pom le mai chuan a mel ma zong ho kha kan mel ma an ni ve don ania mel main siam bel na mai ni lo mo ti tok te po an lo om ve thawa Lincoln chuan engma soi main an kong khak chu te mo hian an hong rop maya an hoi phei da thop maya chuta tang wala no pang mel tak chu lo tlan lutin kapu F4 helicopter kha atlania a kon ti chuak da chu vela Gideon chuan F4 helicopter atia Flora kha Alex muak turin chu helicopter a chuna chuanga nie tuna hian Flora chu dam doina kalpui nia adin huna thalo khop mai tin chu tlangwal chon soibok hetila hian an mechanic thiam tak mai le thona chungchanga mo phurtu Mickey Doyle chu rom pakhata hian tu te monen hen lo in bia a fanu chun man saka a thala khin lo thona khonga in ka fanu kha min chho sak ula kumret mi le kalania khongai takin min tha sak su tin lo ngen ve meka kan chhuwa don alom ma se kan soyangin ATM ti kan fin fi aphodangai thona chutla MT kan chian huna i fanu hi chu kan chu asakang che an lo tia Mickey chuan thil ti chu poya tia ma se a fanu himna turin atiangai boxi chu tho chu
Gilian chuna fapa Alex chu lo khil ve meka inu kha nangma muak tu chain F4 helicopter a kon chuanga ma se a thona chuan na chu atlat mai tuna damdoina om meka a han ti chia mai chu Alex chuan engtin nge nei thei atia a khathiam lo a chung ko om khom na thiau ka chu mun ral muang le ven himna po thatak mai nia engtin nge chu ani thei Michel chung ko ho chuan anom khom na thiau ka chu an ron be tran to ti na em niang kapa lo in beng dai la kanu chu enge an han tia a ilo thlen watangai ni adin huna thate chiam lo ati ta ka chuan anu chu din huna niam hle ti a khathiama ti chuan phone chu da he thiang thil kanu chunga ti tu hi pu ba kala nge yang Michel chung ko ho thil ti ni nge ti poka khia ti na in hum ko so wa a ai chak chuan pilot nera chuan thlok tu na tia apu chuan an tin pon lo ti don ma se anu mel chu mu aduni huba lang nge tumbok hun rei lo te chung chuan thiau ka om na hun chu an va thleng ta boka na thok tam tak chuan Alexan han mu chi mai chu an lo loma thatakin an lo dong song veka ma se chung ko member to ma mu ala nei che lo heti lai hian Lincoln po kha ro ma la thuwa engtin nge ni don Alex chu an kal me kan thia alo dang don em ti na ngai to me ka ni ma se anin ta ka chuan Alex chu lo thleng dai to ti a khami alo ole chun zom chu episode dot le kan ti don ni Alex chu alo thleng ti chun khadak chak khop mai an chung ko meeting dam huna chuan avakala midang ho chuan an lo en thrap nangin Alex ko chuan apu lam chu apan pheya Lincoln ma chuan avakun hniam dewa kapu chi bai atia le mai han tuma chu vele kha zong khamoi sei tu chu alo tia a mela chuan thinrim na alo langta midang ho po chuan Lincoln chuan Alex chu lom takin alo dong song lo ani ti chu an khathiam ngal chuta Alex chuan kapu helaya hian chung ko zinga inrol tu lo kal kanilawa kalokal chan tak zok chu kanu muturin ani kanu ko munga phuba kalabokang chu ni mai kalokal chan chu ati ta ka chuan Lincoln chu ain beng daya a that chu inu chu va mudon nia ti in thatak chuan a be chun zom ta zoka ti chuan Alex chu anu mutur chuan a chuak le ta midang ho chuan ngoi thopa apu in chutia thataka akal liam tir tak sia chuan engtikam chuan Alex chu chung ko zinga aron da let le mayang a tingai dan te po an nei ta rom mai ni damdoina chuan Alex chu vakala Flora chu ni kho khalovin alo lamorenga abula chuan Gillian chu lo oma Alex ne nan mu chuan aning kuwa an mit tui atla Alex chuan kanu kalo thleng to e thatakin idam chuakanga lim takin inun ila mang le don ani atia chuta ampula chuan doctor ama enkol tu chuan Alex hena chuan Alex beise na sang taknen chuan dam chuak le se kan du veka ma se thodik tak hi in khria ta thain ka khria inu hian hun tam anei to lo engpo lo thleng se chumi ta na in lo in bua se chu atul zok in ka khria ni atia Alex chuan ni adikalom dam doi lam thiam na tang chuan ti thei a to lo po ni mai thei ma se ke man ka thei to pin ka tampui ve do ni khonga in ka pa nen hian min lo wa chwa san lok thengem atita Gillian chuan a khathiam chia lo dewa ma se ka pa min ring phot mai te tin adhara chuan a khoya chuta apa chuan ni tin doctor nen chuan an chuak ta Dagao chan ben hu chuan Alex chu lo chuaka doctor hena chuan kanu so han check le te le atia doctor chuan ava check le a maktak main alung phu chu alo pa ngai le ta oxygen an pek po chu pek ngai lovin ataksa chu alo pa ngai chho le ta ma se a hliam te wange ro chuan damdoina a om chu langai tho tin a ron la ron chuak lo bok nen Alex chuan eng tin chi ange ti an khacha khop maya ma se apa hena chuan heti hian kanu hi a tha chho zelanga
lo en kol zelula ke chu ka kal le watangai hetianga kan chung kwa chunga chet la du tu hi ka zon chu watangai ni athia ti chuan le akal le na tur helicopter an bua sei saka ton tum chu a chuan na tur chu a chiang em ti voi thum lai mai an endik non to ni ti chuan le Justin la Gillian chuan Alexa thlok chuak tur chu an lo thla a ruang takin vakal la kanin hule ngei don nia tin anin thla diam ta ral le lama chuan Alexa chu thlok ta wang maya heti lai hian Dominic ve thung chu ain nuam tak maya chuan a oma an in hi lian em maya rom then khat chu in ti hlem na hmun te nia rom then khat chu committee na hmun te a then te chu game chi hang khel theina hmun te ni an waya thok alama tang tam takten om ve boka engtin nge man lak zel don ti te chu an rel hova tuna chuan Lincoln chu adu dan danin ati buai kual vel ani ber towa tuna tak chuan Ambrose chung ko ai poin thil ti thei jok niin ein khato nuam po ati to khop mai ma sen malak zong chu a hlo tling lem lo ti a khia chung zinga chuan Flora chuan na helicopter ro atla Flora chu thimai theidin huna ading mek ti chanchin a khia te ro chuan te lom dewa tuna hian bul kan la tran chawani anni chung ko hi kan beizelanga an chiat vek thlengin kan beizel don ani in anau te chu alo fui pa Ambrose chung ko chu chuti maya an chia taking lo deuh te po an lo oma ma se Dominic hian an chung ko chaklo na tak mai ka khia an chung ko zinga son kan lama tang an oma chumi ani chung chu olsam tein ma se zoi muang in kan ti che thei don ani athia chuta an zinga pakhat chuan Alexa kha anom khom na hun thlia ka khana vakal ve ti report ka dong tlat mai alo tia chu vele Alexa ani te chon chung ko tang ho chua ani to ani lom nei ti in a khathiam lo ta viau mai Alex chu buaina atlinga ngem tin a han zot lea thio chuan a tling lawang in sual thiam tak ani thu ba khriat ka nei vak lo local poni se ke de kanau te nen min ne lawang chu wangin hlo tu om lo atia thio hi in sual thiam be tak mai nia ama ringo thian mitam tak arwalin aswal theini an soi ma se chu mi soidan mai nia tuna chuan mi ho satan arukin thok thwina public takin mi hua in tak lang to ngai lem lowa tuna po hian Dominic in enkol tu veng tu animek chuti lai tak chuan an get chu ari ta bor mai tuema tak chu a local ani nge yang an gat pakhat chuan asilai chu a phor wata tunge local ti khet tumin asilai chuan han tin pheya kapu in chung lama han choteu mun him lama athia ma se Dominic chuan angai kher hleinem thio om chung chu ka himalom ati ve tlat ti chuan le kong ka pui chu lo in honga Alexa chu aron luta chu vele Alexa ani tin khenghal bok ama chu ataka la mulom lo ma se athalak an lo mu to wangin ataka an han mu ta ka chuan an hailo chuta Dominic chuan i chan chin hin chu kan lo khoi fo to a ma se eng anga thil ti theile ro pui polo ni la kan hun puya mi local chil hi chu in chhir don ani hi atia Alex chuan hlo na pakhat ma nei lo ava pan naya ga chuan silai tin pa chuan ding ha ro ani ro chuan kan ka pangche halo ti ve puka ma se Alex chu aron kal nai zela chuta ga chuan silai chu met puak ta pop mai akap lir zui ta zot maya rom chung chu akhudeu chum maya mu ahar sa deuh lek ma se Alex chu an ka fu lo ni ti khriada alo bum man le tlat chuta Alex chuan ka chan chin in khato pon mai thei ma se fulin in khalo ni garing silai ka hlum thei kan ni hleinem chu in la khalo ni mo atita chuta Alex chuan han kap leya bang te chu silai mu lu na hnu ma ako chuk mai chuta Alex chuan pakhat te chuan an silai chu aron pet thak saka an ban chu ati lia saklom boka
bodyguard lo ho tan chuan za thlak takani asilai keng lo zok chuan asilai keng zok chu ne ta vek mai Alex chuan pistol pakhat chu chara ama kon nei tum tu ga dang ho chu dim na tel mi ravin akap tluta vek mai Alex chuan kal hnai zela jo chuan a thil mu chu makati khop mai Alex chu an ka fu thei mi lo mai makati ni anni ai ngo chuan a bondon ti kha thiam hal Dominic phei chu achila lem khol khol ringot maya Alex chuan adu phat chuan a khoi thei don ni nei khoya Theo tin Alex chu khoi turin thua han peya Theo chuan wala tuna hian let levat la inun na kan zuang atia ma se Alex chuan a hu phuk lo khop mai lungai su itaksa chu ruang hlom tlakin ka siam sakang se atia chuta jo khalo kal nain Alex chu on pombe to ma se Alex chuan aban chu la koi saka a hek le ta hek mai chu theilo chuan chuata chuan a pai thutop maya atlo zuya chuta le Theo nen chuan anin sual tran ta an hanin sual tran phat kha Theo chuan Alex chu a mel en ai ngo chuan tha anga ni ti a khreng hal vat ma se gai ngial anin beya a topa chuan Alex zok chu a chak zok a tang le don ta nge Alexian Theo chu a tha nuwa Dominic chu tha ve nga la tumani ole heti lai takhian Oscar le Edward le midang ho chu an omna roma an lo ti ve meka a tho to na chu in sual thiam takania ma se tuya mo chuan a kero ati tlia wangin a in sual thei to lo ti te tin phuba lak pon tum mi lo chu makan ti thu te at ne thei tu chu tungi mo ni le khopui chunga in sual thiam te chu Oscar hena khave de veka engtin nge a chui sa tu chu a hriat lo thei ti te chu an sui khom lai la ya Edward chuan tuna po hian Mitchell chungkwa le Ambrose chungkwa anin be mek ne nan soya Mitchell ho hian puituran min ron som ngeng heya ma se tron lam nei hi ke chu thwa ka tilawa kai nol pe lo era khata tonga lo en hi ha dam thak rin ka khia atia chutia an te ti lai tak chuan thil puak ka pop mai hin khare ta Oscar chuan ran takin tuk verlama chuan atlan pheya thil puana khude ungwe lam chu han ena a en lan na chuan siang zokin an en wanga Mitchell chung ko building atanga thom local ani tin khia chuta le Alex le Theo in sual lai kha azum hu futa chu vele thenteu lo en ve ma teu tina kowa an en len na chuan an han en vea Theo le Alex in sual lai chu an zum hu fu vea an cherang boka an mel takero an mulei theilawa khumi te khu an che dana tang chuan master ve in ben wa ang ve an tia an en du khop mai Theo chu chaklo trep ma se Alex chuan chu timain ala tokdal theibik lawa Theo chuan a chem sei tak mai on la chuaka Alex chu sa atuma ma se Alex chu alo in dang vea a topa chuan a chem ken lai chu chu sakin a oma tak mai chuan Alex chuan a vitlu tapop mai chutia Theo oma chem a vilu lai tak chu Oscar te khan ahmuna an ron hu be man chia khatia in sualan hu khan rang takin ahmuna an lo kala ahmun an lo thlen meu chuan Alex chuan Theo chu alo vitlum fel man chia ni athat tu Alex chuan han ena alano pan mailbox si makan ti khop mai Alex chuan Oscar te local po chu enga awak ma ngai lawa in chungla ma chuan a chhong hala Dominic kha hanzun mule ngal aduni Dominic chu akeya chuan lungin adela wangin alo tlan son thei mai bik lo a phone chu alo ring chawa ma se ala phak lo chia ni chuta Alex chu local naya Alexa han mu chia chuan a mela chuan tual tha du na a muwa khongai in Alex min ngai dam la kanun na min zuwa chuan idu du ka ti sakang che ka chung te chu thil ti thei ta kan nia idu piang soila ti sak dan che kan ngai tuang khongai min khoina su ati ta chul mai Alex chuan Mitchell chung kwa mo in ho sai mo thilin ti thei mo ne mai thei ma se ka tan hian ang thil chi mo in ti thei do na a han tia akut chu hanin kuang kwa avakal haya Dominic chuan
min tha chuan Michelle chung kwa hian I thi ma chu an ve rang tho don che a han tia chuta Alex chuan kan nu tha tum tu hi ka zuwa na chan tu seu ka khalo atia a maya chuna han pet papa chuta lung lian ang reng tak chu o ma chuan ada lung chunga chuan a han nem thlaboka Dominic chu tho thei lovin atal boi tran ta lung lian takina o ma del tlata wangin atal tak tak le thei bok sirowa rei lo tan huwa chuan a ron zoi tana a thi chu ne tarang mai chuti lai chuan ni chin dewa Dominic on phone tum tu kha ko na ania an omna hotela chuan a thian te nen ko na in lo tling hun chu thil ti thei tak ini to don ani tuna po hian Ambrose chung ko chuan tla chemek ton ti sin Michelle chung ko chuan an ti chedon tak tak ani hi an lo tia an hlim lai khop mai chuti lai nan thian pakhat chuan ko na kan lom ma mai theini in sual thiam tia a ro kan soi thin Alexa kha link ko na tu pa ni ti nan soi sin atia Alexa a kala khangai lo ni chu ma selungai su ani chu min ti boi phalawang ati ol sam puata min bei tum tu piang chu an thi ni mai ati ol sam le puata ko na chuanga ya sam yo maya a thian te chuan tle min an hlo thom pui deu chuta an ngoi deuh thap ta kha chuan ko na chuan the black hand an ti hi ka pa thun huaya omolom a han tia the black hand homo an ti wal ta thap mai a chan chu the black hand hovin mi tha an tum to chuan an ve a to pa chuan an that nge zel tha dan mak tak mai an hria an hlom em maya tu te ngen ni po hriat chian le thei lo an ni leng hal chu wangin the black hand hovina tha an tum to chu tu tan ma thil tha ani lo ani chuan Alex chu thi hun an hai don ani chu an lo ti ta the black hand ho laka chuan an rin na an ngat ne hle mai nakin loka chuan ko no chu mi thil ti thei tak ani nge donin an hria chutia zu ina an ti mol lai chuan ko no chu a thil in lem sual ni om tak hian a khu ta bok mai chuta a fok zone chu doma a thori ta hlop maya ko no tha em tin an han boi pui lai laya ma se rai lo tan hu chuan a thi ani ta bang mai midang ho chun khil hai khop maya thil a lem sual nge ni don chutia thit tamai chu an kha thiam lo khop mai chuta Alexa ve thung kha the black hand tia an soi member zinga pathum chu Alexa bul na yan lokala Alex chuan Ambrose chung kwa hi ti boi tum su ti boi lo vin an tan thok zo kula ti chuan in tan tha anga lo tia chung mi pathum mai tuam adum veka in thuam te chuan ole kapu ti nan kal liam le ta chu tak mai chu Oscar le thlen te khan ral khata tong in lo hmuwa Alex chu mi pa ngai mai ani lo ni tian khathiam ti boi chi zia zang ani lo the black hand ho point an thu an zom plat ti chuan le ko no thei dan kha ama khop maya athil eilem sual pal ani mai thei ma se chu ai mak le zual chu om khamin hu deuh khan Michelle chung ko ta na thok le an chung ko kal kual ho zinga mi poimo thren khata chu ko no thei dan an khan an thi ta pheu maya an zuin lai te an chu ei lai te voi le khata an tho chama an thi ta zel mai an thi chan tak chu tu man kha thiam thei lowa an thren te phei chu office an thu le lai an thi reng ta eng wang nge chu tiang chu thlen tu man kha chuak thei lo thil thleng pal ani thein an khoi bok si lo Michelle chung ko chu an hekta mol khop mai ni thum po gal main an chung ko member mi poimo zong chuan thi ta deuh vek maya Alexa thil ti ani an ring veka ma se engtin nge chu tiang chu ti theiang awoi om lo ni tiong ma se no khriat zong chu Ambrose chung kwa chu ti boi chi an ni lo ni ti chu ni Michelle chung ko thei dana tong phei chuan mi te chuan Ambrose chung kwa chu an hlavin an tri hial to zo ka ni helaya Oscar le Edward te thian zo po khan Alexa chu ti boi enin an en to lova a hlavin an hlau to zo ka ni Oscar chuan ngai tu awang engwang nge Alexa hian Michelle ho hi what le tin thu ho lam le kal lam a khoi ve vek lem lowa engpo ni se Alexi chu ti boi chi ani ro ni don hi ti ngai da ne ani pha ta thung
ani na taka chuan Mitchell chung kwa te chu changtlung ve tak khan ni thina mase episode masrama kan sei tuang khan an mi poimo deuh zong an thi deuh vek tak sia chuan tuna chuan bai vai takin anum to ni Mitchell chung kwa thi puk chan chu an rin siak vel mai to a Alex la chu Ambrose chung kwa nen inzom na an nei om khelawan tamzo ka mase Alex chu Mitchell chung kwa va be ti thome ka aru ka lo khria anu mangloya mi puite thinlunga chuan zona tam taka omani tuna chuan Mitchell chung kwa tho puitu te po anin nuk dok ta sap maya Ambrose chung kwa zok chu anin tlon siak le tran mek to ni hun rei po liam ma chuan Ambrose chung kwa chuan ngai an ole ta zot maya chung ko member tam zok chuan chu tianga ngai an ole thut thei chan chu a chan tak an khami alo a then chuan Alex thil ti ani theyangem ma se Alex chuan eng thil chi nge ati an kha chi rawa anu phuba lak nan Dominic le anau te kha a that ni ti po ani chuan khalem lo an che tan zong khaweka movek tu Oscar la kha na thil mu tam zok chu Alex an lo wang na zep tat boxi anni tan chuan han khriat ngot mai na om big lo ni Mitchell chung kwa chu an ta chia mai ni lawa an thimang deuh vek ti te chuan khave veka Alex an pubalak nan a thata nianga tia an soi thom te po an khave a ma se chung te chu thu thang vel mai ni tu ka an ngai Flora po kha zoi na lo tam ve zera an chung ko ngai ole chanchin vel chu a khiatin alom khop mai Justin chuan chung thil thlang zong chu Alex ti ani aring het mia ve thunga Alex hi chu ka khachiang anu na nema mi te khongai na ponga ma se angai da na ni to lo china chuan le amangai te channa ani pho chuan engma ti khoi anei lo ti ka chiang alo ti ve pang maya chu tianga thu a than hu chuan Lincoln chuan chu thu leng vel chu alo khoi ve ta an chung ko member tam jok chuan Alex chuan trampui ni Alex chu chung ko lak lu la tu ani ti te Alex hi kan lama atran chung chu Ambrose chung ko hi atla chengai lawang ti te an sen soi ta ka chuan Lincoln chu in sum zo ta lowa ngoi tu tuna tang chuan Mitchell chung ko chunga thel thleng chungchang soi chuak tu le Alex ti ni tia soi piang chu khamna an tok tuang ati ta ngot mai chutia soi ta ka chuan an ngoi ta dak maya engma an soi chun zom ngam ta lo chuta a coffee in pa chuan Alex chuan ati tak ti tungai fin fia na nei tu man fin fia na kan nei lo ni lom ni chu lo ba kan chung ko mi poni to lova ani chanchin hi kan ngai event to tu kan ni lo ati leya ma se Alex hi chu atlang puin fel ti tu an tam bia kan wa man te bok chu wangin chung ko zinga tel to lo ma se a chanchin soi lo chu a hakan ti ve hlom viau mai thei har sat nan to lai takin a chin fel sak tu ni nan ngai zuya Lincoln chuan a ru kin ngai to chianga Mitchell chung ko chunga thil thleng chu Alexan Flora chunga an thil ti awanga phuba alak na lo ni ta se ani ve thei tho mai chu wangin thunei tu telamin Alex chu an man mayang ti po ahlau ko khop mai ati dang du lo mai ni chu tianga chung ko ho se tak mai an thi puk ta ka chuan amo phok tu chon chui chu hun ara ngei don Alex chu engti ka mo chuan zel ala tang mai thei Mitchell chung ko mun rawak lo tu turin statement chung ko ho kha an lo lang ve boka statement ho hi chuan Ambrose chung ko hi an tlona pulin kon po in le chin na thazok siam nan tin an kon huthap to ma se Alex ro agai le wang maya ago tak chuan Lincoln hian atupa chu kon kal se ronin phan hoi se chung ko zinga kon tel le te deal se aduni ma se chu tiang chu thlen vel lo Alex chu agon kal zuk ba kha agon lang le to lova agai wanga tu ma agon be pop to lo bok engtin tak chuan om zerang mo Lincoln hian kan chung ko khom tu le thune na sang ba chang tu ka tan kalo wal thrin kha ni sin mole ati wong mai ni Alex chu Baltimore lama om le dai to
Stevie nen anom run le to ni Atlantic tui puilama longa chol ha dam wang antuma an bowak ritlu tuk chu han tlan bo san velok te po acha kaniang an kalna tuam hun longa chuan an chuan lain Alex chuan ri pani ti hi khoya he paradise muna kan kal hi kan lok lo khop mai kan kot ve kan yong da lom male an lo tia chu po poisa khel na muna an in tilema chuta chuan an ne zong an chan vek chu chon lo sei ni Alexan chu khriatin thil dik lawa omni hian a khia am poisa khel na muna an sei chu misual ho thun huaya a omani do vek poin mi poisa ko ka thu sak ching an omani ring dewa engponi si Alexian a khan pa takin mun pa le satangin poisa tir ngai dawa chu wangin poisa anei sa khan lawa ma se thil ni pung khriat chiana cha ka wangin rofa hna chuan makta duai nga puk adila rofa la chuan Alexa thampui chu achak malonia apuk tira min rol po ngai to lo ka piang che tima se Alex chuan rol le ngei chu tum tho chuta midang chuang ve ho chuan hei thiampa nang po helai hian iwan nei na tu yon zong vem ni e mu venol mai theisin van nei chuna makta duai tel al ho theinia an thantia Alex chuan ni chu tin a changa a mela engdang lamna te wak alan tir lo wangin chungmi te chuan helai hmuna poisa khelna hian ni tin makta duai za sum nga vel chu a cheng ania o antilia chuta Alex chuan ka khel ve du ni atita midang ho chuan film khorang se o atran tiu chuan iman tok emo in ti mai theya ma se ri tel telanga ke ni ang hen kot ve vek mai tu ania antia Alex chuan an sei chungai pu mo lem lova poisa khelna hmuna chuan avaluta nula mel thotak hian alo dong songa kapu ekang ngei du vedon tin a poisa khelna tur mun chu an han ko mu kwala mi ta chuan Alex chon lo ena a in cheina te chu sang te lu lo ma se Alex chuan ngam huai sa khop maya makan tia he pa chu ala tingai vak lo ni mo a kot wat don ani hi tin chulai hmuna thok te chuan an hu puk lem lo khop mai a voi khatna chuan Alex chuan man lo ta chia boka an nui deu tat lom he pa chu ka nang chia ni a ko thak don lo ve an lo tia a thon ni na po chuan Alex chuan sing thuma han the chuak le a ma se voi ni na po chuan man le ta lo dolor sing rok lai chu pai ta der mai khaile voi thumna an ti le a ma se voi thumna po chuan aman tak lawa chuan Alex chu an zuam ta khop mai na thok ho chuan nui deu tat tua midang ho chuan thiampa lem te khan ti ro ani lo chuan kan van nei na huna thlen main kan nei sa kan chan han vek zerania an lo tia Alex chuan poi leinem kaman le vek don alom athimaya a han ti le ta mi te chuan an ron en du tran khop mai Alex chuan engza chia nge chan don ti hriat an chak hlom te poniang Alex chuan sin thum bok chu handa kham leya ka chak to nge yang ati boka ma se an nui chu zadeu vek to hetiang an poisa khelna hi chuan a chak tu a khriat lok sa lova van ni le van duai chia ni maya ti chuan le an poisa khelna thil chu an han tuai vek le pap maya ma se Alex na poisa da khamna chuan a vek chu ding le tat lo a chan le ta thiampa du tok mai ro I chan na sa to mai tin a boy pui tu po chuan a kon soi top maya ma se Alex chuan nuya sing thum dang chu handa kham le tangat maya ma se me pui ho chu nui le to huk mai lo thliak tu te po chuan Alex chu a chak ve to don em tin an lo in choi ve le chhong hlom to hi lo nia mi som ni vel chuan an hual tu au ni hian a lang ti chuan le a han tuai vek le ta pap maya Alex chuan aman le ta chuang lo a host chuan thiampa nangma ang hian ke po ka ti tir chuan kom ve tho lom kan tha na lak lo a ba hialin kan chun zom zela a to pa chuan kan nei zong te hi kan chan ba kha batam ta kan nei pha thina sin atia alo en tu te chuan Alex chu a deuh ni te hian an ngai ma se Alex ro aum da na la ngai ranga
ala kon fi khop mai Alex chuan anei zong chu chan ti lowa ma se ti zera ati zera daka khatpo kalma chuan ro fan hena poisa pu makta duai nga chu chan deuh ta vek mai mi ta chuan makan tia an khongai bok si a thenin mol an tia ma se hetiang chu thleng ve fo mai ngai khata an ngai ve mai hlombok mi puita po chuan kal son tan ta Alex chu voi khatma achak mi lo maya makan ti veka tuna chuan dorok sang thum che nei to chutia game khel lai chu a omna tanga in chung lam deuh tang chuan mi pakhat mei pak khotul tul hian uluk takin alo thliang en maya chulo thliang tu hna chuan anau te chuan boss khapa khan anei zong a chan veka nia an lo tia kalo mu lom amang khan ni tin mi pakhat ta local train se chu kan hlok khopang atia boss poisa puk tirala ala khel chun zom du ngai ngai yang an tia heng ho hian hetiang hian mi tian chinga am poisan puk tira chutiang chuan mi thren khat chu an thun hoya ol som takin an da thei pha thin an boss chuan nie tha khop mai ma se nei chun tlem te po han chan le vek phot se amain poisa puk chopa khel adu huna kan che chat don nia atia a top nan tak Alex chuan anei zong chu handa kham lea ma se chu ta po chuan chakle ta chuang lo tuna ze chuan nei eng ma nei ta lo atran tira nula lo belum lam tu kha lo kal naya kapu ila khel le duem lo tia ma se midang ho chun ni hlu to he tiang ang em milak lo hi kala mungai lo an tia chu ta Alex chuan nula lo betu lam chu ngai sak lawa do kan chu chum ta thuai mai athowa he game khelna hmana hen dik lo mani voice som ka khela voice som ka chaklawa van ne le van doi chu ani na mai mai ma seng tin nge nang ni voice som in van nei thei bi ki ka khathiam lo ni thil thleng pa ngai ani thei lo atia ma sen ni chuan kapu i van doi ve palani kha eng thil dik lo ma thleng lo ania an tia ma se Alex chuan an phaka trikan hai ni na ngai tatlat mai chuta mi pakhat hi alo kala sut war vek hi alo ha thiampa i van doi ve palani kha chu wangin lung oi takin omtum la chuan heng kan nau te hi ilo hok deu ni oma ngai dam dil la ti chuan ti jak lo chu in helai mun hi kan suat tir don chenia athia chuta bing zona chuan kan thui oi lo chuan a hong chu ituang nge don ani o ati boka hetiang poisa khelna mun hi trick an hai ti man chuan ni vai chuan thu nei tu te lam atangin an on man wata dan lawa mi poisa chu sak nen dang lamna aum lo wangin jail hial an tang thin chu wangin trick an hai nia pu chu an ni tan chuan thil don som nuam lo tak tur chu ni nge yang an re deuh thup maya Alex lem pakhat sut war veka in thuam lam chu mi te chuan an en deuh thup mai Alex chu lung oi thelo voice som lai ka van duaya tin customer lo lu te po hi aman ai na man lo hin tam zo man thrin chom ve bak ma se anol pui tanga lakin aman ngai lo chan ta hin tam dai zo chu wangin enga matak trick hai chu omani ati tatlat mai an ho du pa niom tak sut war in thuam khan chutia min pumhing che te tum zel don si chuan a thai tin pakhat chak mel tak mai hi kowa hepa hi akuti tlia sakula tuipuya pai chuak dei teu ati tamai chu pa chon tu bo lian ang reng tak hi alo phora Alex hena chuan thiampa ikut khamilo pe le ati ta Alex chuan login game som dang khel le ka du ni ati tamai chuti lai chuan balcony lama tonga mi pakhat lo thlir tu khan ni e a thai ka poisai puk don nia alo ti wata chu pa chu he poisa khelna nei tu pa an director ani chu da Alex chuan game som ka khel leang chuan he pa hian tuai ver to lo se medangin tuai ver to ro se chu ti chung pu ka chak lo ni nga chuan ka kut chu in ti tliak thayang ati ta chu da sut war veka in thuam pa khan a thalom a tuai ver to chu idu dui thlang thayang
voi thum I chak ani chuan makta duai nga kan pek bel hi alang che ma se chu thlen ka ring chi alo adita a confit a khop mai Alex lak lo zian mu zo chi atang chuan voi thum han chak chu a hu phom deuh pon mai thei chuan mi pui te chuan a fer le zual zok theinan kha huila an tuai ver thin kha a thak lak man ni se tuna an man lai khan ni ravin an lo ti ve boka thavia wang an lo ti sap sap lom bok an director in chunglam atang lo chuk pa khan ni e a thalom kan ti don nia athia ti chuan a thak chun vela a da ka chun ve vel ran ma chuan a thak lak chun on fit le ngal vek khaile a toy ver tu kan tungai thandon le an tia Alex chuan sut war vek in thuam pa chu nang ma khale atita director chuan Alex hena chuan I chiang che mo I chiat vek theina ani mai theinia atia Alex chuan a chang tam vak lo ama hian tuai ver ve se ka du ni mai ti chawin a changa ti chuan until ron fit thak chu adik nge em ti an han sek thuak thuaka ti chuan le game an khel le tran don ta chu tuai ver tura an ti pa sut war vek a in thuam chuan aban rai ka hian mu pui lem ta to neya chu chuan mit ala khop mai director chuan engza chi ngai da kham le don le a han tia chu ta Alex chuan mun palace lam chu khol ta a kauna chuan dollar makta duai zok pon thun tu rena tia sera chuan an poisa nei zong nei thu soin a ron thun ngala khongain mang zo vek suang che makta duai zan hi tel chu da bang se o alo tia Alex chuan ni khat thil thua tu nge makta duai zali chuang mang duang mo le o atia ka mang vak don hleinem thil poi mo a wang zok ania ka ron pelet le batang chu tin phone chu ada le ta le kain ring ta e atia engza nge ka da kham don le a han ti le ta director chuan a that chu tia I cho viau ni te chuan makta duai som panga tongin tranila enge ingai dan atita Alex chuan ole a thalom tin aka chu khola chuan han suai pa dollar makta duai som panga chu ain kat ta zan mai mi te chuan makan tia chu tiang taka tam poisa chu Alex chuan anei an lo ring mi alo me che than khat Alex enga ma ngai lem lo ho po chuan Alex chu amit mei ro tran ta yo mai director chuan ole kan tran tuang tin an ni lam po chuan poisa chu an handa kham ve ta he director tan hi chuan makta duai som panga ta chu in thamma ni lo a chan chu an sum don nei lian em maya makta duai som panga ta chu an ni khat lak lo za ve le po atluk lo mai thei he poisa khel na hmuna khel to zong a chuan Alex te hi n2 an nga ber hi lo me ti chuan le sut war ha pa khan huil chu han tuai ver le ta pap maya ti chuan a ver zera Alex da khamna chuan ading chat don em le van nei thlak tak main Alex chuan aman ta hlo mai mi te chuan oho aman ve ta an ron tia an au deuh ta thot maya director chuan mi pui te chu a han khap wata ma se Alex chuan poisa lo chan nem to ema chumi wang chuan man ve se ti tu kha an tam deuh nge ni an phun deuh sap loma Alex chuan a voi khat chakna a poisa chan to zong kha amulet da vek ani sut war ha pa chu a thina rim viau maya ma se alen sum phram director kha chu a thin rim mel po ala lang lova alom pui zok ni hian alanga ole try voi thum a zonin I chak thei donem lo enang o atia Alex chuan nui chungin nie kan enang chu atia tuna chuan makta duai som panga ni ravin makta duai som thum anin choita ti chuan le an han tuai ver le ta pap maya mi te chuan ngoi thap mai tun tum chu Alexa achak lo mayang tin an en deuh thap maya ma se mi pui zinga chuan ehe aman le to awan nei le ta an lo tia Alex chuan aman le ta ni
Alexa account na chuan dollar mak ta duai somro chu aron lut le ta zan mai chuta zet chuan sut war hapa po kha a thinarim to ni ti a khriat thei to Alexa chu anui deuh ham maya voi khata chak le vai chuan casino nei tu te chuan Alexa chu mak ta duai nga an pek bel don ani kha a voi thum nan dollar mak ta duai som thum bok enjoy leng o an tia Alexa chuan ngoi te tun tum chu mak ta duai som ro ti jok te yang ati tamai mi te chuan heu ava tam don ve an lo tia director chuan I chau phot te chuan a tha lom atia Alex chuan tun tum chu adum zona hian kan da kham lenge atia ti chuan an han tuai vek le ta pap maya sut wa hapa chuan bol mum chu huil veme ka avom lu ma che chuan Alex chuan ngoi te lokin tun tum chu midangin ti ve se ka du ni atita chuan trick engma lo ni ti achiang bokang atia chuta hoi kwala an pia de wa chuan mi pakhat in che pa ngai angweng tak mai hi an va mu fuwa thiampa milo ti saklok mai the se atia chupa chu an kal hnaya ball chu ala spinning huila chuan han vom lut ta thlap mai te chuan le a vir pui zela ball chu khoya nge top don le asena nge do maniang le nakin loka chuan a vir chu top ta ball chu khoya nge top tak le an va en nai de hu maya don tum chu asena ball chu top ta that mai Alex chu chak ta lo Alex kha chak lenga se chuan Alex zo khan trick a hai ni tu an ngai nge yang ma se voi thumna chuan a chak le ta bik lo thil thleng pa ngai ve mai ni tu an ngai le ta director chu an nui chuak ta mama I voice ma ni atia akut chu benga sudwar hapa po kha plemin aziom ta deu Alex khan han man lenga se chu a in sum zo to lo mai theini chu da le a kon kal na ya thiampa I chak ta lo ti chuan in tiam ang khan I kut kha kan ti tlia mai anga yang atia Alex ko chu kan mana ma se Alex chu anui chuaka lao o mang pona lang lo chutia anui huwa thei chu mak an tia engamo diklo o manianga tin Alex zok chuan endeu thup maya kan game ala top hlei nem tin Alex chuan huil lam chu akoka mak tak main ball kha asena tangin adoma ali son tatlat mai avira kha top dai to sia mi te chuan asena ni lo adoma a an ron ti ta thup mai Alex chu ahma aina sain a hanuya director po chon makati khop mai engtin nge ni thei tu man an va khoi che box si lova engtin nge bol kha sina tangin adoma alion son ri ngot thei ama ina che ti na em niang ti vak ngai nan khredo Alex chuan ale peka chuan thutluk na hi siam malu tok lo tu ti in zo chuang ngai ka be sei atia poisa chu account zo ka da lut tu na ti ta midang ho chuan tuna thil thleng che kha engtin nge ni thei an kha thiam lo Alex chuan avati che zeu anianga ti do nila adin na a hlau puisia huil bul naya berpo mi pakhat vom lut tura a thlan pa kha ni maya ani po chuan a khoi chemi a si lo chuta Alex chuan game thum a zoning ka chakta ti chuan alan dan chuan dollar mak ta duai za sum hi lai kamanta dollar mak ta duai nga po in ba ni kha in huela ma kan suka nga kan ching fel don em niang ka du tok to atita ma se chuti main Alex chu an kalti arin om chelo mak ta duai za sum ni mana ol sam taka chu tir mai chu thil thei lo lukani mi pui chu om tam lo se Alex chu an sui sang hal du nge yang Alex chuan abum ani ti an ring leta ma se abum dan chu an sui fia thei box si lo director chuan amazia la han trana a han pak khutal tala sudwa hapa kha an mi thiam nei ve ba nia ma se ni po khan Alexa a chak thei dan chu a kha thei map si lawa Alex chuan dikhana chiang viewing ka khria ama khan voi soma voi khatma ka chak lawa tuna a huil thang kan vuwa
voi thum chau kan khela avain ka chak vek thunga enga matak trick hai chu omani ti achiang mai ome atita mi te po chuan Alex soi chu adik tak yo yan an khria an poisa tam tak an lo cham to thina kha an poisa chan tak te kha he casino a hian trick an lo hai thin wang ni nan ngai ta hloma a then te phei chu an ron tong chuak ta ke po chu mi tum chuan exam a ka lo game chu ti za chu ka khela voi khat ma ka chak bik lo ti te chu mi tum chuan chu tiang za chu ka chana adik thei lo ka ti ngai ngani ti te ponom an ron phun noi ta sup mai director chuan tongka han chan vek sen po an ni don lo ti a khia boina lian zo ka thleng mayang ti a hlau security lam chu hai roya ma se mi pui thin ram chu dan thei an ni lo mai thei chuta akal na da la lo om te chu anam suna ka kong bin lo kian teu atia in chung lama office lama chuan rang takin atlan chho ta wata ado kan hnuaya asilai da that chu ala chuaka mi pui ama lam ron pan tu te lam hoi zong chuan chung lam pang hoin akap ta ngek maya mi pui zo na ka lo wangin tuma phe chu ka fu lova in chung lam hoi do chuan akap kan ti kha chu vele mi pui te chu chuata chuan an kun hniama a then te phei chu an boka ma se chu chuan boina lian zo ka thena mi pui te chu an thina rem ta security te chu a rem man khoya anin phek sual ta chiam ta chutia an boi loi lai chuan Alex po chuan ran chang ala in pon lama chuawat adu a chuapa chuan case counter a lut ko in a poisa fai makta duai nga la yan bat chu bek ala a bek chunga chuan makta duai nga tling turin poisa chu a khung ta mol maya ti chuan a ka a chuak ta pona chuakin long nung lama chuan akala a poisa lak chuat te chu a han chiara ni chin dewa alu ma deu poisa chan ta mi panhi ti te kha khami te kha va pek let le aduwa chuan rufan hena a poisa puk le mun pa le satanga alak chuanen chungzong zong chu pek vek nuwa po abang ala om treu theini Alex chu hlim viau maya Stevie tan in thermoi tak le theina tur khop ala nei banga chu mai ni davin tuna chuan house takin an kho save theidon ta chu long atang chuan a chuak nga la taxi ala okorich lama chuan akal tawang wanga awa thlen chuan khuwa po alo thim to agong ma chuan han lut chowa bathroom lama alut lang hala aim bual faya aim bual zon ho chuan agum chu han en vela alo fel fai thlip khop mai Stevie Khan alo ti fel fai sakani ti kha thei a hadam song maya mania om thang ti taka chutia ngai saktu anei chu nuam atile zuala aton ngai zen lo ani bedroom lama chuan alut pheya Stevie chu akhum sira chuan alo mu hila alan dan chuan alo ho hun a ngak nin alang avakal hnaya akai thodu chi lem lova ma se ain thlak thoma chuan Stevie chu alo hara ehe elo ho toilo choi ei toem aron tia aron thu chuaka Alex chuan e rong lo bolem ni atia o bole lo nga pa chen ka bol vek to lom Alex chuan ilo ti do ni chu nileng in classical sia i chawanga sin atia Stevie chuan chawlove ka ti tur lom ke pun kala e bik lova va yang miang tin chaw kalama chuan anin zui pheita a ei tur lo siam ho chu do kana chuan an han chopa arim po tuya ei po acha kom khop mai alo lalum thak hloma Stevie chuan kamuthil san wang e mokatia kalo lamurai vak lo ni mo alalum wang tat mai atia ti chuan zanria chun ei duna Alex chuan nilenga abuena zong po chu a theingil tuna a omdan takhe khovela athil chak ber thin khani Stevie bula engma ngai to lova cho ei duna in ngai taka omdun chu a chak ber ni thin an ei zon hu chuan Stevie chuan atui ti ka be se
kan ei na hi ka han ti fel lo kanga ti chuan mu turin kan in siam don nia atia Alex chuan mu turin atia Stevie chuan enge diklo om em ni a han tia om lo ve mà sẽ kan in nei ma chu ti lo tu zom nge tu om ti kha il theng hello pa be sei ati ta ka chuan Stevie chuan ni ta ke chudam chu ka ngai tuan ni hlei nem ke chuan kan mu ha damang ka ti na zo ka nia hei khua thim to atlai zela ka ngom lam le le ai chuan heta ka yak ve meng chu ka lo te dewa ingai tuang kha ka soi ni me lo nia atia anuya Alex chuan ke ma thiam lo zo ka ni kha ka lo ngai to koi dewa chu wang ani tin an nui du na an ei na chu an ti fel du na ti chuan hadam turin rom lama chuan an pheya Stevie chu Alex chuan khuma amu tira ani ro chu chuata amu thung Stevie chu amu hil thuaya Alex ro amu hil lok thailo thil tam taka ngai tua anin ton dan te anin nei hun tur te eng tika mo chuan nu palim tak an la ni chopo be se a ma se in nei ma chu lo mutun lok kha adu lo atu ka lo ni chuan Stevie chuan tu thuan ma taka a pe fela agum lama chuan a le le vata ani lo chuan midangin an lo muang thi kha an lo ma wangin jing ma taka agum lama chuan a le le ngala ni tu thuan ei zo chuan Alex chu skula chuan kala mi te chuan an za thiam em maya zirlai mai ni rovin zirteu tu dang te po chuan thatakin an lo be vek maya amma kan soi tuangin mingin zirteu tu chuni ma se atak taka chuan principal ang main an endeu vek to ni chutia ro hadam taka ama lo chi bai tu te a han chi bai le ta a office lam apan lai chuan a phone chu lo ria a han changa Alex zo kania kanin biak lo na kai ta hle maya minla khria em classmate lui kha atita Alex chu hak chuak zok maya zo a thiam pa Preston University akalai mi kha alo ngai to ngai mi alawa zo nang ni mo iwa han ngai om ve engei an a han ti ve wata he ka thwa dik tak chuan Baltimore he in ka le thar ve a lo mu pui ve la ka tia chu wang lo phone chu kania atia huni nei thei ngem ati boka a chun zom chu episode dot le kan kon tianga zandaria ta chuan Alex chuan a thian pa zo in le thar chu en pui turin avakala akal konga chuan in moi tak tak te hmuwa ma se chu chuan amit alalo a thian pa zo chu in a le thei ni chuan an lo kho sa ve thei hle thin ani nge yang an kal ho lai kha chuan an kho sa sang lem lova alo in thup te po ani mai thei khopon lam dewania a hmun na fal boka anuam phianang zo chuan makta duai som panin ka lei atia a thian pa hne na han so vel chu nuam ati ve ni engwangin nge zo chuan Baltimore khera in a lei ti chu Alex chuan a khathiam chi alawa ma se a hmun awa thlenga zo nan chuan anin muwa anin kuwa anin mukha to boka an ti dun hluta zo chuan Susan po akon kaldon atia chuan a in lei po chu Susan tan a le nia anin nei trap tua a birthday present tu alo ni ti chuan sitting room lama chuan an kal pheya Ben le Max po an lo om akom thrin te chu an lo kim thap maya an hlim khop mai an ral hluta engtiangin nge hun in man thrin tin an ti lu maya ma se an ni chau ni ravin midang po helai hmuna hian zo hian a som nuala chung mi som zong zong chu Alex chuan a khwek lem lo nangin a thian tha tak te bula a han om chu a thla muanga a ha dam ro phian ani Alexa an mu chuan an endeu ha hloma a chan po Alexian a khachiang khop mai hetiang hian mitam takanom vedon ti zo hian a soilok sa silova Susan birthday kan lom don ti chuna soi chu wangin a in om thuam no satlia ne na vakal ngota ma se midang ho chu pau ti ho pui tak kal turang mai hian sut nen
thom na chang kang tak nen an lo om deuh thap mai sia chu wangin Alex chuan en du lo thei lo ni a thian tang te po chu anin chei moi bik lova ma se Alex chuan nuam lo po ati khan chuang lo chutia anum lai chuan Alex idam mo tin Susan chuan aron kowa midang ron huai nei atia Alex chuan nei do ve atia hei kanin mulo chungin ni mel po lo thato khop mai engtin nge moin enkol bik le tin Susan chu han fiam thu hluta Alex chuan kalome atia ma se Alexian Stevie chanchin chu engma asoi zui lam lo Susan hian Alexa chanchin hi chu alo khethoi deuh to thina asum nei chungchang te ma se engma fin fiana mulo wangin atak nge mi soi thom leng wak vel mai ti chu atliak thiam che lova thu thang leng wak vel oi lo chi ani bok nen Alex chu an thiam pa pakhat ve mai angena muwa tuna po hian Alex chu mi hosa angin na en lo i local ve theya kan lom hle mai atia Alex chuan kale chuan i birthday lo na rang boka hei in thak tu po moi don hle mai atia chuan hei present lo ken ve chia tin a present ken chu han pe a Susan chuan present chu la kolome Alex atia Ben le Max te po khan present an kon keng ve a han en mai chuan thil hlu tak chuan ni mel fan lova ma se andu saknai ro alomom Susan chuan enteu hei midang hi ka ngai sak ve thawanga ya chumi ma chuan in level hi ka han fan pui thuak ang chewa alian fan lem lova ma se kan lom ve emani chu lova kan phak to kania a han tia Alex chuan nuya hei in nei tho khop lom amoi khop mai athia Max po chuan ni hetiang in te chu eni chuan kan lei ve thei me lai nem lom hle ro a ho pui tuk atia Susan chuan nuya in level te chu a han fan pui thuaka Alex tan chuan eng thamma ani do ma se lom pui tak chuan om thiam khop mai chutia an han fan kwal zon ho chuan Susan chuan a thian te dang chu han biak lum lam atuma chuti rai tak chuan meichia thian ze ho ni om takhin on kal phaya anin cheina po asang an moi angon khop mai an samti dan po adang dai khop maya pakhat chuan Susan kalau soi rawang ka ti zeta ma se kahin ain ilo chang kang ta le mai agon tia Alex le Ben chuan ena ma se heng I thian te hi I som du chung chu ini na hi lang sang theilo nia chu lova I in hlotna thleng hian alang hiam roi thei nia anti chun zom zata midang ho chuan ni adik chia I chung te nge I thian te chudam chungai pe mo du su hetiang ni chu som ve ro su mi mu dan che aniam vekang an lo te lea Ben chu thinari ma han chan ngal mai duwa ma se Max chuan adara vuana in sum turina ti man mai po Alex chuan chu me chia te chu alo en ranga adin cheina tang chuan an chang kan mel khop mai ma se an nung chang le an mi zia tang ro chuan me chang kang lo be an ne ti hai theilo avazia lo thin takem chung te chum tho chu a ring ho hi thil hlut na tak takhin kha theilo thuam na moi an hak to chuan an eng ki moi ve ka mo ti tlat thrin hian nia hetia anga seidian me chia hi chu khoya po hian an om ve ka ni hi alo ti sap sapa Alex chuan chung me chia te chu han ti za ve lak te po cha khop mai Susan chuan in thiam lo tak chuan thian te u lo kha thiam ro o kanu te lama tonga ka chung ten nia minel ve an tong le pop zela in lo kha thiam don nia atia chuta an lam hoya thian te u an ni hi ka chung ten nia ani hi kanu te nia chuan hei hi a thian nu Alex te chu hanin mer khria ti vela chuta Alex chun ron ko ka moi te u he pa hi ka khaitat security guard ani hi antita Ben chuan chu nge poina security guard chu local ve theiloin ti nem ni tin agonin sum zo tangang lo ni chung me chia ta chuan Ben chun ena engtin nge min chan let ngam zo ka antia Ben chuan security guard te chuan min veng him thrin zo ka sin
nang ni mi mu si ching ai ngot chuan an ngai sanom fe jok ati lea me che pakhat chuan in lo friam heng mi te hi tu teng en ni chuak ngal ro se helai hian om ve to su se atia chuta an hnung lam atang chuan zo chuan khatiang khan soi su mi kan za lo chuan mi te po hian min za hle nem chu wangin za kan du chuan midang po kan za thiam ma su tu lom lo tia chuta me che jinga pakhat chuan nia joy soi dik chia khonga in heng mi te chua ti te min za lo lu tu khi in khata om ho po kan du lo al lo ti lea zo chuan Tabitha apoi ka ti khop mai ka soi chan tak chu nang mani zo khi nia heng mi te hi ka thian ten ni hi ma se nang ni chuan in lo hu sita chu chu in kha mi lo ne mo atia Tabitha chuan ma ka ti khop mai enge om zia zo heng mi te hi thian te mo chuan ke hi inu te kan ni hi ke in trampu lo che la chu he in hi ile thei don nem ni chuta I thian te wang ke min hau do na mo atia zo chuan Tabitha engpo chu ni se ka thian te hi khatiang khan dong song lo la ka du ni an mani na thawa chuan merin om tak tak an nia nangni point tu ma hi musit lo la ka du ni atilea Tabitha chuan ka za an du chuan in za ton na chu a hlo hlo chu angai sin heng a thian te hian engma an hlo chu ka hmu lo ve a atilea zo zo in sum hlei thei ta lo a han kal hnai le dewa han hau deuh hleka tuma ma se Alex chuan aban alo von vata alo khapa ke mani wangai inti boy tu love atia le thian te u kam hing chu Alex ania kan landana in ei lo zong kan lo nei chuan min khathiam don nia atia Tabitha chuan min ron besu khatianga that der chua vel po kha kan du lo ani tu anga ni vekto kan mu ti chevek to atia zo chuan ngoi te u hei hi kan inania kan ina local tu chu kan du kan som theya nangni hian in du tuin chuat tiang wa theilo atita chuta inom du lo chuan nang ma ni zo khin chuak thei bok atita mai Susan chuan nia kanu te in ti ve ma ma ni lo ti ve boka chuta Alex chuan thian te u tu ma thin rem lo te ngu he tiang hi chu paliam ve mai tha atia Max chuan chutin paliam mai chi niam ni ming ti dan khangai to ta che an tia Alex chuan paliam mai kha tha mi hlim lo ho hian mundanga hlim lo na an thlen thrin chu wang ke ni chuan lo en liamila kan tel lo pon an mani to ka hian an hlim lo sa to lom en liam mai hi tha kan hlim na hi ti chiat tiang lo tu mi khongai thak takan ni zok a khathiam tu zok ni hi tha nia an tia Tabitha chuan mi khongai thlaka nang ni hian ang tin nge chu tianga min soi ngam zok atia Alex chuan a chang le to lem lo Tabitha le thian te chuan Alex chu an mel rom khop maya Alex chu anuya ka thu soi te kha adikalom in khathiam lo mai thei ma se mi khongai thlak takin ni in moina le in thil ti theina emo in ti kha alem mai ni adai gai lo nia atia Tabitha chuan alem mo mi a emo min ti ni mo nang ai tho chuan thil kan ti thei fe zok atia chuta an thian nu pakhat zok chuan an ni zok khilom khongai thlak security guard mai ni turin university ate in hanin zok ve chiama tin anuya sa cha chuan Tabitha hena chuan hetiang ma ni na por khelo ho hi chu zirtir na pe khi thwa ka ti min ti dan zong zong a khan ngai dam min di langai ni alo thia Tabitha chuan ni e adik chia tin Alex lam chu hoya min ti dan zong zong a khan ngai dam min dil lo ni chuan Baltimore in nun man tu zong zong chu khayom takin kan siamang atita chuta enthil nge theng ta engchung chang nge in soi tin tu te mo hin on kala Susan anu tan nia surai nani han en mai po in nu zom takani ti a khia thei surai na lo thlen vele Tabitha chuan thil thlen dan chu han soi zung zunga an ma ni thiam thu hlir an soi hi ni mai ti chuan surai in po chuan Alex ani chuan ngai dam dirula ava thave bawak thalo zo ka thlen lo nan in pha hnoi mai ta po tul chang o mania atia Susan le zo chuan ron soi fi ave chun cha khop mai ma se surai in hian he in le na konga hian na sataka apuya wangin
an kon trong ve ngam chia khoi lawa chu lawa mi te zinga anu han hial chu an du lem lo sugain chuan le ngai dam chu han dilula atia Susan chuan ma se kan nu a kon tita Susan nang chu lo ngoi la ati ta mak mai Susan chuan eng ma soi zom lem lova mi khang an tam sia anu tho chu a oi tam ei zo ka Alex le mi dang te chu a han ena ngoi te ka thrian te hi in ngai angan ni lo nia in khia thiam lo na eng mo omani tin zoi te chuan a soi kham Alex chuan ni chungin heti hian te tengu pawti kan la tran don sowa pawti huna to phuna ke ni hi min chi kula nung chang thalo zok kan nia in khiat phat chuan ngai dam chu kan ti lang kan thung thri bokang ma se pawti chung zongin an ni zok hi nung chang thalo nia in khiat chuan an ma ni zok hen ngai dam min dil ve thungang atita chuta pakhathi lo kala thian te u no pangte ten la ni hi heng buana hi apun lun lo zong in kalpui tengu I theng hilangu khai lo tia chu pa chu tunga kan ti chuan zo pa ni chu ta os kha a kon lang ve ta hlol mai ni e he buana hi du to kila thwa chuan mi hi an kumlama an upata wang rongotin kongen kima an dikta tin ani chuang lawa tin mi chu a in cheina aman ato lo wangin mu sitla kan ni tin ani chuang lo tin Alexa te chu a kon san ta dewa tabitha chuan nang ve hi tunge moi ni le atia tu vak ma ni lo ve ma se ka ngai da ne ro ka sei ve thei atia ro si chuan Alexa ni na kha chianga a ho sak mai pia lama insual thiam takani ti chu ama so hian a kheo me chong zong zong chu sei chu vek ero atom lem lo ma se Alexa lama ero aron tang sa khop mai tabitha le sa sa te chuan ro chu tunge ani an khia chung ko pa ngai taka tonga sei lian ani ti an khia chu wangin an hial pung pung tu tabik lawa an boina chu apun lun zongin an tong chun zom tu talem lo ni chu lawa chu ti ami hmula ya hanin hial tak chiam mai chu amoi lo an ti ve de boka he pau ti hi azo huna Alex chuan ngai dama dir ngai an ring bok chu mi hun chu ha mai atha an ti ta deu zo ka ni tabitha chuan atha lom he program hi han zo se eng thil tak nge thleng don kan enang chu tin Alex chu ena Alex chu na chang lem lova an boina chu a fel ta khui phot chu ta ko chuan an hena Baltimore local hi ka pe lo lu tuka ma se he nang nen kan in mu pha le ta chu wang kan chik lo kop mai ti an nuya a chi baya nang ma chu vinam ni local ati leya Alex chuan zep lem lo chuan nia ka thian nu chuan ti tur dang aneya a kon kal ve man che lawa atita ero chuan kha thiam pata ni chu chuanin thla kan la dun lok thei ngem thianin mu khom khret rang nan te po atia Alex chuan nial man lawa ero chuan phone phora thla han lak pui chung chunga chutia thla lak pui lai chu tabitha de khan an ron huwa eng ting nge su tiang tlang wal mai thla lak pui du zok le an kha thiam thei dong Jola Susan po chuan Alexa ni dik tak chu an khriat lem lo wangin lem chuan mak an ti ve deuh tho Rose la chuan ngai san mel tak mai chuan a be box si ti chuan thla alak pui zo chuan Rose po chu akal ve le maya Alex po chu ve mai du ma se zo le thlen dang te chuan la holo tu rin an tia midang mel khriat tir du anei thu zo chuan a seya Sulai mi te so Mausiras lam thiam tak tak ten nia buena kan nei chuan an ni hian min trampui the ni tin an vakal hnaya chung mi te chuan chu tiang em atu kan ni lo nia an han tia an nui bok boka Alex chuan ngai san mel tak chuan han chi bevel phata chung mi te chuan ke ni chu eng ma kan ni lo ma se kan puwe ro abon khop mai tuna chuan kan zinga tel velawa tin an pu chan chin chu an soya ma se chu tia an soyan soi ta ga chuan Alex chu an mi soya ni ti a khia thei chu ta ambul nai vela mi te chuan an lo ngai tha chu pa chu awa han bon om ve mole a mel eng nge alano pangem ti ten ron zo ta a mel chi chu kan la mu pik lo a chan chin chi kan khia ma se kan master kan ya tu pon kan za vek kan hlau vek bok chu tin olsam takin a mel po a mu mai thei lo atia Alex chuan chu pa chuin la hmumi alo mo
Aming talin khoya em a han tia o aming chu khoya e Master Alex kan ti thina ama mutur chuan pal tlang tur tam taka oma keini pon soi tuang khan tu man a mel kan la mubik lo an ti ta ole chun zom zel chu episode le kan kon ton ni